zai dawn nge kan tel zai ka thiam si lo a, idea han thawh tur lah ka hre bawk si lo a, eng pawh ni se thu ka sawi ngai lo a, thusawi pawh ka thiam lo a, Pathian tan ni sela sermon tawi ka hmang mai anga ka sawi thiam lo pawn Pathian tan ka mualpho ang ka mualpho mai ang tiin hma ka rawn ding tawp mai a ni. Bible chang ka rawn chhiar ang e. Genesis. 4 atang hian ka rawn chhiar ang. I tan far thingin lawng siam rawh. Lawngah chuan pindan te i siam tur a ni a, a chhung lam leh a pawn lam chu far hnai i hnawih vek bawk tur a ni. Tin, hei hi i siam dan tur chu a ni. Lawng dung lam chu tawng 300 ni sela, a vang lam chu tawng 50 ni sela. A san lam chu tawng 30 ni rawh se. Lawngah chuan tukverh i siam tur a ni a, a chung lam tawng khat chinah chuan i zo tur a ni. Tin, lawng kawngka chu a pangah i siam tur a ni a, chhawng hnuai hnung leh chhawng hnihna leh chhawng thumna neiin i siam tur a ni. Tin, ngai teh, keimah ngeiin tisa zawng zawng nunna thaw pai reng reng chu van hnuai ata ti boral turin leiah hian tui ka ti let dawn a ni. Leia thil tin reng awm hi an thi vek ang. Amaherawh chu ka thuthlun chu i chungah Ka ti nghet anga, lawngah chuan i lut tur a ni, nang i lut tur a ni a, i fapa te leh i nupui te leh i fapa te nupui te pawh i hnenah an lut vek tur a ni, a ti a. Mathaia bung sarih chang 24 tang hnih sarih rawn chhiar leng e. Chutichuan mitin heng ka thu hi hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni. Ruahte a lo sur a, tuite a lo lian a, thlite a lo tleh a, chumi chumi in chu a rawn nam sawk sawk a. Nimahsela a chim lova, lung lungpui chunga rem tlat A nih avangin, tin, mitin heng ka thu hi hria a zawm zawm lo apiang chu mi a tiau vut chung chung mai a insatu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu mi in chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Kan Bible chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm rawh se. Helaia ka Bible rawn chhiar atanga kan thupui ka rawn lak chhuah chu Nghet takin ban phun rawh nimahsela Lalpa nen tih thupui hmangin vawiinah AY a nih angin kan thalaite nena inmil turin sawi luh kan rawn tum dawn a ni. Tanpuina dilin Pathian hmai lo kun ang u. Engkim siamtu lei leh van leh chhunga awm zawng zawng siamtu Lalpa kan Pathian van ropui a mi. Lalpa vawiinah hian kei i fapa tling lo tak mai hian i thuchah ropui tak te sawi turin ka inbuatsawi a. Nimahsela Lalpa kei hian thusawi thiamna te ka nei lo a, Lalpa ka hriatna te pawh nen a daih seng lo a, nangin keimah kal tlangin thu rawn sawi la. A ngaithlatute zawng zawng pawh Lalpa'n thinlung kawngkhar rawn hnasakin hriatfiah thiam theihna te rawn peng che. Chu zawng zawng chu i Fapa Jesuh Hrista hming rawn dil e. Amen. Awle, tuna kan rawn sawi tak thupui ang khanin nghet takin ban phun rawh mahse Lalpa nen tih a ni a. BC 1600 hun lai khanin khawvelah mipui an lo sual tawh ta em em mai a, sualna chi tinreng a lo pung tawh a. Tichuan, chumi hun lai chuan Pathian tih mi lei chunga sawisel bo mi pakhat chiah awm a, a hming chu Noah a ni a. Lalpa Pathian nen an leng dun thin a ni. Lalpa Pathian chuan he khawvela thil siam zawng zawng te an en khanin a lung a chhe em em mai a, a thin a rim em em mai a, a inchhir a. Noa hnenah chuanin, Noa, lawng tuk rawh. He ka thil siam zawng zawng khawvela thil siam zawng zawng te hi ka thun awi tak loh avangin ka ti boral vek dawn a ni. Nungcha te, ransa te zawng zawng leh nunna thaw thlarau nei tawh zawng zawng chu ka ti boral vek dawn a ni. Nang leh. I chhungte erawh chu lawng tuk ula ka chhanhim dawn cheu ni ti a. Nimahsela hei hi he ka thuthlun hi nangmah nena ka inkar tih nghehna ni zawk rawh se ti a. Tichuanin Pathian chuan Noa hnenah lawng tuk dan tur a hrilh a, a dung lam tawng 300, a vang lam tawng 50, a san lam tawng 30 leh a chung tawng khat chin ah i zo tur a ni a ti a. A chhung lam leh pawn lam te chu far hnaiin i hnawih vek, i char vek tur a ni a. Tichuan tukverh i siam anga kawngkhar i siam bawk ang. Ransa te, nungcha te a tuak a tuakin nupa tuakin i khung lut vek anga, ai thiang erawh chu tuak sarih zelin i khung lut anga, ai thiang lo erawh chu tuak khat zelin a ti a. Khang hun lai khan tui a la let ngai lo a ni. Ruah pawh a la sur ngai lo. Genesis bung hnih changa kan en chuan ruah pawh kha a sur ngai lo a, lei atang te chuan chhum te chu a lo chhuak a. Khang chhum zing khanin lei tha siam a, ruah a la sur ngai lo. Kha vang khanin Noah chuan lawng an tuk ta Pathian thupek ang chuanin an khua mipuite khan inmak an ti a, an en a nuih zat nasa mai. Noah khan tui a let dawn lawng tuk ru tih pawh khanin an awih lo ni. Keini tun ang hunah pawh ni ila, keini ho pawh ni ila, ruah pawh sur ngai lo, tui pawh let ngai lo, chhim bal pawh awm ngai lo kha chu awih har kan ti ve viau mai thei a ni. Nimahsela, Noah kha chuanin ruah sur pawh hmu ngai lo mahse Pathian thu pek ang khan thu awih takin tawng zathumin a dung lam a sa a, ama ngaihdanin khawi nge thingin a tlin lo emai, tawng 290 in 95 in ti mai ang, a lak lo emai a ti reng reng lo, Lalpa Pathian thu pek ang chiin a siam a ni. Tichuanin kawngkhar te pawh Tukverh te pawh pakhat chauh siam turin a ti a, khawi nge a tlem em mai, oxygen luhna tur a tlem em mai, pahnih pathum kan siam belh ang a ti reng reng lo a ni. Chu chu tunlai hei USA ah chuanin i a tha ka ti em em a sorkar hi in kawngkhar kan nei chuan tukverh emergency chhuahna tur te kha kan neih loh chuanin mihring tan chen phal a ni ngai lo a. Chu chu Pathian khanin thil hi a lo ruahman thiam ka ti em em a, kawngka pui leh tukverh te kha siam tir kha tunlai dan takin han ngaihtuah thui mai mai ila, a chhungah khan kang mai te lo chhuak ta se, tukverh chhuahna tur kawngka pui te kha lo inkalh lo inlock se, tukverh chhuahna zuan chhuahna tur te kha Pathianin a lo ruahman sa ka ti a, kei chuanin a fing hi ka ti khawp mai a Pathian kha. Tichuanin Noah khanin aah. Pathian hnenah ransa te, nungcha te zawng zawng engtinge hemi tawng 300 bial ringawta lawngah hian ka khung len thei ang a ti reng reng lo a. Pathian a rin chhan avangin Pathian nen chuan engkim a ti thei dawn an tih kha Noah khan Pathian a rin em avang khan a lo hmu tlang sa vek a. Hei khawvelah hianin nungcha mammal kan tih hnute tui pe ransa ringawt pawh hi chi 350 lai a awm an ti a mihring te tiamin khang ho ringawt pawh kha lawngah khan khung lut dawn ta se a leng thei lo reng reng a ni. Mahse Lalpain sa tura leng tura tih chuan a leng mai a ni. Noah khanin a ringhlel lo reng reng. Chuvang chuanin keini tunlai kan thalaite pawh kan thalaite pawh hianin thil engkim kan tihah hian Noah nun hi entawn tlak a tling ka ti em em a. Keimahni ngaihdana thil kan lo tih, Pathian thu kan zawm a maw kan tih pawh hian keimahni ngaihdan tlem zawng hi kan lo tel thin a. Khami avang khanin ban nghet takin kan phun pawh kha a nghing leh thin a ni. Kan ngaihdan kan telh zeuh thin avang khanin kan hnathawhna office-ah pawh ni se, hnathawhna business kan tihna pawh ni se, tin sorkar hna pawh ni se, kan thianten ti ve mai rawh, hei lek hi chu a pawi tham lo e, midang pawn an tih loh dan a ni bik hleinem an ti an tih pawn keini chuan kan ti tur a ni lo a, khami kan tih zeuh chuanin Pathian nena ban nghet tak kan phun pawh kha a nghing a nghet thei tawh lo a ni. Chuvang chuanin Noah nun hi kan entawn a tul ka ti em em a. Awle January ni 14 khanin Maryland-ah ka han inkhawm a, ka han zin a. Chulaia Pastor Ropuia sermon teh khin kha vawinia ka sermon tur nen hianin a inmil ka tih reuh em avangin ka rawn ka chhinchhiah tlat a. Um, Italy rama Leaning of Pisa, Leaning of, Leaning Tower of Pisa in Italy tih kha Google ah khan en chhin ula kei pawn ka en a ka hmu a. Kum 1173 an an sak kha nia engineering thiam leh architect thiam tak tak te khanin an han din a. Tichuanin kha in chhawng sarih mawi ropui tak mai kha an han sa zo chu kum 200 chhung meuh mai an han sa kha in kha building tower kha an han sak zo rei vak lo ah khan kha tower kha a nghing ta mai a ni a awn ta mai a ni. Kum tin khan tlem tlem khan a awn zel a awn zel a. Tin, kum 1990 a rawn thlen meuh chuanin 5.5 degree in a awn tawh a, tlu lek lek tawh a, ram sorkar pawh khanin a buaipui tawh a, a hnuaiah tumah kal pawh kha phal tawh lo a, tourist ho pawh kal phal tawh lo, khap a humhalh ta. A chung chhip atang khan thir hrui nen ten an puat a, an phuar a, a hnuaiah khami foundation ah te khan thir tlang Ton 10 a rit te kha an delh ngheh tir a, tin kha a lei ground ah te khanin liquid nitrogen thil tih khalna, lei tih khalna te kha an chiu lut a, mahse engmah ang reng reng lo mai a ni. Khalaia architect leh engineering ten an tihsual em em chu enge kha in 1505 tons rit kha Khami in foundation lei duh pah khanin daw a dawl zo dawn nge dawn lo tih kha an lo chik hmasa miah lo a ni. Chuvang chuan vawiin ni thleng hianin kha in kha la awn reng mai a, Italy-a zin reng reng chuan kha in pawh kha va tlawh ve ila tha in ka ria. Ti hianin kha in va tlawh apiang khanin thla an va lakpui thin a. Thla an va lakpui pawnin an position an lakpui dan chu enge tih chu heti in a in tlut tur kha tia lo nam lai lem te a then chuan tia in ti chak deuh chuan nam awm lai lam te khan an la thin a ni. Kha kha tourist ho lak tam ber dan an ti a nia. Chu chu eng tu emaw ka hre chhuak a India rama han zin a Taj Mahal a chhip an khai a thlalak a rawn chhuak chu lo khai fuh der lo mai a. Khang te pawh kan ziak an awm mai thei a, amaherawh chu sawi chi pawh a ni chuang lo. Chuvang chuanin in kan sak hian a pawimawh ber chu eng nge tih chu foundation kan kan en uluk hle a ngai a ni. Foundation kan uluk loh chuan engtin khawpin in ropui pawh samai a kan sak sang poh leh a awn ting mai dawn a ni. Chuvang chuan Tin, engloah pawh enge Mbappe kan hriang a, football en thin ho chuanin Mbappe chu khawi ram nge tih chuan France a nia, France khawpui chu enge Paris a nia, Paris ah chuan enge lar ber tih chuan Eiffel Tower tih kha a ni leh a, Eiffel Tower chu tu sak nge tih chu Eiffel a sak a ni leh a, kum 1987 khan a sa a, tichuanin kha foundation kha thir nghet lutuk tak mai leh a na a kilhna te pawh kha in chili a chhah pui pui khanin an sa nghet em em mai khanin nimahse an rem an rem a tawk fangah khanin harsatna a nei tlat mai a, a harsatna chu enge tih chuanin a awn ta deuh tlat mai a ni. Chu chu kha harsatna chinfel tum khan an hna khan chawlhsan hria. Tichuanin. Kha an chawlhsan hrih chhung khanin a khua mipuite khanin a en apiang khan saw Eiffel Tower saw Paris ami saw he in satu chu a va han mawl em em ve thil ni thei lo tur puite engvang nge a sak ni an te an nuih zat a a ram chanchinbu te pawhin he in satu hi Eiffel a hi a in suicide tawh ni tih ten chanchinbu te an chhuah a. Tichuanin, a then chanchinbu thenkhat phei chuanin a aa tawh rilru kim lo a, mi a dahna room an khung bet a ni tih ten an chhuah a, mahse Eiffel-a chu engmah sawi loin lung tum ang mai a sakin a rilru ti tho a, engmah sawi loin a thil tum kha engtin nge ka sak chhunzawm thei ang, he harsatna hi, he project hi engtin nge ka zawh thei ang tih ringawt kha ama inah khan a ngaihtuah char char ta a, tawpah chuan an ngaihtuah chhuak a. Kha foundation a kilhna zawng zawng in chi khat shoot khat lek lek a inmil lo te pawh kha an sak an siamna hmun pawn lamah factory ah khan company a thawn let leh vek a tichuanin a inmil chiah khan rawn thawn let leh ta tichuanin crane thir tum khaina nen te khan an khai chho a an a kilhna te kha dik thlap thlap an kilh a zawi muang an sa an sa chho an sa chho zel a a tawpah chuanin. An sa zo ta. A ram sorkar leh mipui ho zawng zawng chuan Eiffel dam reng rawh se an tia chanchinbu a ten chhuah a, certificate te an hlan a, vawiin ni thleng hian saw Eiffel Tower saw Paris a mi saw a tluk hma leh khawvel a awm sawlai a awm chhung zawng chu Eiffel a chanchin leh a hming hi a chuai thei tawh dawn lo a ni. Chuvangin keini kan Kristian nunah pawh kan thalai hote ah pawh Kan ban phun hi chi hrang hrang a awm ang, kan idea leh kan kan line te, kan thiam thil te an ang lo. Marawh chu kan tumna zawnah hian nghet takin Pathian nen kan phun a ngai a. Pathian nena ban kan phun lo chuan maw he khawvelah hian Setana pawh hian hmingthatna te, ropuina te, thil tih theihna te a pe thei a ni. Pathian nen lo a ban nghet takin a phun theih, amaherawh chu Pathian nen lo a ban phun reng reng chu a tawpah an thih dawn a, lungngai mang ang leh thih hlau reng rengin khurin an boral thin a ni. Keini Kristian te chuan Krista nena ban kan phun chuanin kan thih dawn pawn engmah kan hlau lo ang, thi turin khawvelah kan piang a, chatuana nung turin kan thi ve thung a ni. Chuvangin. Keini kan Kristian tun hunah pawh hian Eiffel-a te, Noah te hun laia tih duhdahna leh nuihna, hmuhsihna te mi a pawh min lo chhiar rawh se. Mahse, khang kha sirah kan hnawl tur a ni. Pathian nen chauhin a thu pek te kan zawm tur a ni a, tiin Pathianin a tih phak bak, min tiam phak bak a pelin keimahni ngaihdan leh that tih danin kan kal tur a ni lo a ni. Chuvangin, Keini saw ei enge hlawhtling hlawhtling kan ti kan ti teng nitin hianin California Hollywood ah sawn mite an kal thin a hlawhtling tumi a then chu movie star ni tur ten a then chu singer ni tur ten an kal thin a amar chu nitin a sang tel kut bengin an hawng leh thin a. Chu chu mi tlem te chian hlawhtling a ni. Chuvangin keimahni ngaihdahna kan kal mai chuan kut bengin kan hawng ve mai dawn in Pathian nen rawn chungin Lalpa nen nghet taka ban kan phun chuan kan hlawhtling kan thil tihna apiangah chuanin Pathian nen loa ban kan phun chuanin He khawvelah Pathian tel lo a ban kan phun chuan kan sak sang po leh Babel in sang te kha te khin ila, tui let in a chim theih tawh loh na turin sak an tum a, mahse Pathian in harsatna buaina a thlen thei tho tho a ni, a thlen tir tho tho a ni. Pathian nen tel lo a ban kan phun chuan kan in building sak te pawh a san poh leh awn nasa ting mai dawn a. Pathian tel lo a company te business te kan din chuan capital engzat a million tam pawhin hmang mah ila din mah ila a tawpah a zui ral mai dawn a ni, tham ral mai dawn a ni. Pathian tel lo a Chhungkua te pawh kan tiang chu kan din chuanin kan faten la no an la sen tet viau chuan kan thunun mai thei. Mahse an rawn than len hunah chuanin kan thunun thei tawh miah lo ang. Vai dan tak an na hi a ni mai. Chuvangin Pathian nena ban kan phun ngheh hi a pawimawh em em a. Pathian nena ban kan pun loh chuan engmah kan hlawhtling dawn lo a ni. Tin, hmanhmawh lutuk a, miin an ban an phun tawh lawm tih avangin ban hmanhmawh lutuk a phun tur pawh a ni lo a, kan study phawt tur a ni. Eng ban pawh keimahni talent theuhah khan kan phun khanin Pathian nen kan study phawt tur a ni. Kan AY leader pawh hei Valpuia pawh an sawi tehkhin zawk ila, miin a ban i va phun muang ve, va phun har tawh ve an tih che pawh khan maw? Pawi ti reng reng suh. Ban phun kawih kha a pawi zawk a ni. Phun ngheh loh kha a pawi zawk a ni. Chuvang chuanin muangchang nghet deuha Pathian nena kan phun kha kan ti tur a ni Kristian ten. Chuvangin umm keini vawiinah pawhin hei thalai te kan ni bawk a, a tam zawk chu thalai tena ban kan phunnaah hian kan talent an ang vek lo, kan line pawh an ang vek lo kan tih kha. Chuvangin kan Phunna theuhah hian Pathian kan rawn zel ang a, Pathian nena kan phun chuan mifing lungpui chunga in satu ang khanin thli leh ruah te, tui fawn ten a lo nuai hunah khanin Noah te chhungkua ang khanin him takin lawng chhungah thlamuang takin kan awm thei dawn a ni. Nghet taka ban kan phun theih nan Lalpa nen kan zavaiin Pathian mal min sawm rawh se.